Khaile Geronimo crime kan lo lang le ta tun trum chu mitin ta na chanchin lomom kan ron thlen le don chewani khiang te skin care hi in lo bel chiang ve to em ani hi Mizoram brand kan nei masak ber pol ni in an product te hi Mizo vunin amilem maya tuna tak pe hi chuan Valentine's Day polin 35% discount an timeka an website khiangteskincare.com a hian du le thea ina nangma kut nge ya anron deliver thlap don ni hrichiang du tan an Instagram account khiangteskincare khan zo na zo thei reng an ni in lo vador vele nge don nia he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom anie January ni som period kumsang ni period zingkar ania Calgary Canada papakhat chuan la shal le thei tur bottle chia vel zongin bollo bom hai kwala chu tianga hai na lama chuan azon lo zok thil danga hai chuak tanol mai garbage bag pakhat chunga chuan mishing ban ding lam pakhat hi alo om luau maya rang takin abul naya om John Edward chu avashil tangala Edward chuan aven ve ngala mishing ban ding lam tluan adar bulatan bun alo nia rang takin police shet tir tangal ani athil wasai chu adang dain amak sak ve boka police lampo chuan an lo oi lo deuh titia amai ro chu a han sei fia deuh nu chuan awang mai lo ti hriain a mun an ronin tir ngal tur thu an lo shil ve ta ni ti chuan a mun lo veng turin police an tir ngala ayen fia turin Inspector Cliff O'Brien apo akal ve ngal bok ani po chuan athil en diktur chu alo oi chia lova milem ban bung tu tene mo in ti dernan an siam vel mai ani ala ring deuh fana ma se mit nge ya wa mu ve ta ka chuan rin hlel arwal lovin mishing ban bung nge ani ti awa fin fia ve ta ani chu ban bung chu aban bula tanga aban re thlengin ta tu in chu khat veka thuziak eng mo ba ka phung lemtenen ani nuai mai chu ta tang ringot po chuan anveng mihlim nu ban chu ni arinom lo ngal phota ruihlo lam thil nena in kai noyemo bikers gengemo misual polin ti boina lame monena in kung kai na ne ani rin na alien ngal hle amuna chuan forensic specialist Jolene Anderson ipo aron thleng ve ngala chu ban bunga tanga tol thatu chungchang le a hnu chui theina tur om zong chu mai nei hau lova hriat chu aveka nu chui tu te tana athui theang berakong ko mu chu amo phurna ani nu chui tu te po chu misual man chualama ril ruan la pe theilo chu ban chu tu ban nge tian hriat chua masak phot lo chuan ma han lak ngai na po alom lo ban an charna che vel venga bol lo bomom zonga chuan taksa bung sang dang omem tian dik turin anin tir chuak tangal ani tin forensic lam ho tu nu Anderson chuan ban an charna bol lo bom chu a bom chop chuan laboratory lama en dik turin ala phei ve tangal boka na tui nai tak ni lo ma se ten chiat ti velin huna chang to lo ti chuan bol lo bom chung chu luk mang khengin an hai ta chu tia thil te berpo mai nei hau lo tura anan lip se me chuan thil poimo tak rap thlak boxi an mu belle ta asir kildeu noilam dewa chuan aban le lam ningei tur ban bung veilam hi an mu chuak le tanol mai tol thatu le chu ban nei tu chu anin be ve viawani arinoma abana chuan hliam engemaw zata ombaka akut zung chang chen khat phei chu abung lo chau ani ti chuan forensic team ho chuan kut zung chang la him dam om anga chang chuan fingerprint an han la chu fingerprint te chu office anti fingerprint an la khol to te an da that na hmuna chuan an thon ta ngal bok ani chumi result an nga chung chuan Inspector O'Brien chuan bana ta tuam chu alo chui zui ve chara chu tiang lam shedeu tura arin major crime analyst
space chu varonin chu tiang ta tu chu mu to nga yam ti te han zota pace chuan chung chu an record ta lo to reng em ti te a han en ngal thuaya ma se chu tiang chi chuan lo la mungai tlat lo mai chu ti lo ni ta ka chuan fingerprint result nga top mai lo chu ti thei dang om hri lo ti chuan kut zung tang thlen dik na result chu ron chuak ta an be seng ngein ma son na lomom takan mu ve ta ban an char pani te chu mi pakhat ban ngei ani ti an fin fia thea tin an victim ming po an hre thei ta kumsom ni pani mi chat largia ani ti chuan an mi thi ming beran an hriat ta ka chuan investigator de chu nu chui na thok turin anin buat sai chan ta amai ro chu an ril ru kap tu lian takala om a tak sabung sang dang chu khoya nge omang ti chu zon na lian takalani nu chui tu de chuan che da chan chin chuan an chui zui ngal chara van nei thlak takin anuan zong chuak thei hlau maya chu ta tang chuan a hring nun kong lo zo chodan chan chin engemaw an hre thei ta nual mai che da hi mi hring van nei tia sei tur lo ni hau lo maya a pian hlim phata tangin van doi nai na lo muak ngal tin a soi thei ome a pian hun ma thla thum zeta thlakim lovin a pianga ni za chuang lai dam doina om nuwa adam chuak ve sham ani ma se van nei thlak takin an ron puitling chowa a hrisel na chu a thata phian maya pasang tha zoi takle mel po chelem lo takalo ni ta ni ama hre chiang tu te chuan midanga ngai sak zia tele athil phal zia te chu soinuaman ti hle ruilo chungchanga har satna tok vele zeu thin nin an soya tin in phek sual na te angal pol thian chan pena ve takania in ti boina po a minga rezing ve viau ni ome amai ro chu tiang ti lova chuan poi khoina lian tham nun na em han chan pha na khop thila in nam noina anei an shlom lo ani chu tiang chu ma hre chiang tu in ti te soidan ni lain a thi dan nen chuan a in persan chiang khop mai poi khoi tu chuan nun na in lak sak mai po du tok lovin a ruangan chan som vek mai ania che ta hian mi poi soi nge poi rap thak taka khoi jok ti te po chu chui chian vek angai don ani forensic lam hian ngai dan nge tak pakhatan neya tu po hi kan din munina zir lo chuan tual that thut thei vek kan nia amai ro chu ruang le zel han chan som turi chuan midang lambik poi sak nei lo ti sen ngam tak misual rap thak u chuak bik niangai an ti thin cheta hian tu poi nge soi hetit taka aruang em po za zo lo tu misual nun rong hi tunge niang ti chu nu chui tu ten zon chuan tum le don ani nu chui tu te chuan ban pakhat charani thu chu mi pui hriata chuan an puang zara anua ale laman charle thuero an sei chuak du to lo thung he hi zep chin ne malak na an local pui thin dan ania poi khoi tu tak hriat chuanan atangkai thei hle ani ban le laman char thu chu nu sui tu te le tol tha tu chawin an hriat don awangin ron sei chuak na lan omani chuan an misual zon lai ngei chuani ti an hra chiang thei ngal mai don ani chat largy-a thi dan le arwang sei sak dan chuan Calgary khomi puite chu a thong hlea an chunga ngei po thleng ve thei reng nia in hriain an trideu dui hlom maya tol that tunun rong chu arang theng ber chui chuak thuai turin police lam chu an norna sa hle ani nu chui tu lam po anin thada thiang lo hemi sol hian cheta hi abitum ve reng nge tol tha chakin a tui hal ve shim ti po an la shelovania chu wang chuan an che thuai ngai ani anuan komna tangkhan thilpoi mo tak pakhat chui zui tura oma chat largy chu a thi don tlai khan zudor pakhata kal tian hre theya chu thu chu bo zuin nu chui tu chuan a chol na bar chu an vapan ta van nei thlak takin cctv lo om hlau maya che da po alo lang chiang viau mai phone in mi belai mu theya tin a hnua bar chua san lai po alang boka chu adam lai hlim thla an hmu nun beralo ni ta ni
tu chui tu te chuan video chu uluk takin anan ena heta ama ron lam tura phone abia khi tunge ni tang ti chu zona poimo takalo ni ta a chana an hriat thei hlau chuan an nu chui na chu akuak deuh duak thei an be se ni ti chuan anan chui zui ngal chara an rin ai takin chui chualo harasalem lo hlau phone abiak chu tu dang ni lovin apa anu nenan in then wang om sang to James Largy-a ni ti an sha chuak ta thuaya ti chuan rang takin chui tu te chuan a pa chuan an bengala afa pathin chung changa zona tleman nei thu te anan shila ma se rin lo takmain James chu afa pathi thu chuan chu ti takin a deng na thlat lo han soi pui ngialan tumpoin a soi thape der lo maya tin station lama pon ko kal the hau lo mai chu tiang em ama ni fa te thi na ngai hole a thi dan po hriat chhuat tum ei lo chu thil ni theinin an shelova makantin anri hlelna po ati sang ta viau mai James chuan afa pa chu thatin a chandar vektina ani thengem ti chu rilruin anin zot chanta nu chui tu te chuan a vawin anan vawa James chu alange ngal hle amai ro chu nu chui na apui du lo ni chuan man mai ngai tur thu te anan shil ta ka chuan in biak na nei chu arem ti ve da chau ani ti chuan afa paruangan chartu chia in rin ni zinga James Largy chu thuan an zot fiata CCTV an muangin phone a chuan eng thunge fa panen chuan an soi ti an zota James a soi dan chuan hona tura nei lo wangin bar pakata atan thu fa pa chuan ron shila thla turin aron nge na ni ti chuan afa palam tur chuan a vakal nala bar tang chuan a va hroi chuak tangeya ma se anina thla tum lain cheta chuan a thian pa din komenda te ina kal zok turin atilea din ate in kotan va thlen chuan a thian pa chu ron chuakin cheta te pa fa chu alo dong songa an chen dun chuan in tureng engema le turin apa chuan tira poisa pon pe thlapani James apo chuan a vale sak ve maya ma se chumi a leizo din ate na lu ve maya han tum chu kongalawin kal tatlat maya afa pa chu han kol ngial poin a chang thei bok silova a beidong chuan a ho san taringot mai nin a in soyani nu chuina ani to hi chuan rin helten chuti chuan kom chuti chuan ka ti an ti hi rin ngal ngot thei ani lova helai takhi chu a boi thlak ve thin khop mai thil hriat duin zona an zota an chang ta chenga an oile thin bok silo James tu soi po hi oi mai chinin an hretlat lo afa pathat tu chu ama ngei chu lo ni reng thea tin police te nena in soi fia dan tur po lo ngai to lok vek to po ani thei chu wang chuan thudi ka soi nge ya tian fin fia phot lo chuan James chu chua zelen mai chinin an shelovani ti chuan cheta pa thil soi dang dai tak afa pa de thil in tura le saknia in soi chungchang chu fin fia tumin aleina dornia a soi chuan va pan wang fanga dora chuan CCTV omleom lo an en ngala alo ngeya CCTV footage a chuan a in soyang takin a soi hun taka chuan thila leilai chiang takin a mu thea tin a thu soi danga po thilin kalle diglo lai han thur chuamai turom lo wangin an chua zalen le taringot mayani James chu afa pathi thu an shil tir phata alo chan dana tang tele an nuwa om dan shim te churin hel omin lang viau ma se afa pathi na chuan mo phur chialo ni na lang ta sia nu chui du te tan chuan alu hai thlak le ta viau mai chu ti rol chuan hlo cham hul hual ero an ni biglo Jameson afa pa thana nia soi a thian pa dina chu chui chian le nge lo ngai ta ti chuan din komanda chuan an bel chiang chole ta rinai takin chui rilalo ngai shan lo khop mai police station lama chuan alo selep phian mai hi lo nia rui hlo chungchanga tele poi khoina te nau deuh engamo wangin lokapa lo riak ve zeu to ni ti te an muchuaka amai ro chu tun tum case ang ema hi chuan
ain nam noi arinom chia lo devani tuan an zolain a thian pa bo wang chuan a buai na mang ang hle ni na langa tin cheta cell phone record an check na tangin a thi zan po khan biak po tumin dina chuan a call zing hlea voicemail enge mo za talo nu chia boka a thian pa chu ngai to hle nin alang an thian dun chuan in huat na emo in ti thin rim na emo an nei to reng em ti te anan chui zui poin anin kara chu tiang boina chu eng ma om an hretlat lo chuta cheta boral zana om nanan zolain abil nu bula om thu asoya abil nu poin cheta thu sei chu alo thlop ve zel boxia dina chu afilim ngei nin alang chutiarin hlel tur zong nu chui tu te an buai mup lai chuan Calgary Police Forensic Laboratory lampo an lo tul ve khop mai Forensic Specialist Jolene Anderson chuan an ban bung char chu lo endik ve chara azir chian na chuan to thatu chuan a ban le lam chu ara mangin azai bung photanga rin aya lo har sata wangin a ban le lam chu chemte mangin azai le ta jok nin aringani han ngai to mai poin ati sa han zai turte a tha feilai a han zai bung vel turte le aru chuk tu a han thon vel turte chu rap thak ti pia lamani poi khoi tu po chuan ol samati vak big lo ti a nu ma tang chuan a hriat thei a kut nuwa por lea chu wang chuan ton hriat nei kut nuwa ni lo ti a chiang viau ani eng po ni se ruang chan som thiam chuan wang viau dona ruang la chan dar ngai lo ti ringot chu nu suina konga a tangkai ne priang reng khop mai nu chui tu te chuan an ma ni ngot chuan an ching fel zo don lo tian in pom toa ti chuan mi pui ta hna tol that tu chui chuana konga pui thei tur thil enga matal hriat an nei chuan arang lama thu nei tu te hriat tir turin ngen na an ti chuak ta top maya ma se soi ta gang khan ban le lam char thu chawan soya a le lam char ani thu chu an zep tlat thungani ti chuan be seang ngein mi pui lama tang chuan amma tam kolan dong ta chuk mai tu chui tu lam poi na lo mom lama ni tin thei top choi nan lo chui zui ngal zela then khat chu ho ve tak ron wang vel mai ten om lain chui zui tlak dewa an ngai te po engemaw zat om ve bok chung zinga pakhat chu sachan na khol ho theina dor nei tu hnen atangin ania ani chuan an khol ho tu pa pakhat chuan chop takin a khol chu aron da let nin asoya khola chuan thi sen le ti sathem te po la kai noi nin asoi bok chu khol ngei mai chu misualin chet largy bana tan na le a taksa chandar na khol chu ni theitlat soitong khan misual chu tual thalama ton hriat langa lo ti taka aman moin alo ham hai ve de te po ni theya ti faina chang shelovin alo submit le top te po ani theitlat ani ti chuan an thu don bo zuin hu chui tu te chuan saher na khol chuan an endik ngala ma se mishing ti sa lo ni o zong lo mai a ho tu chu sa sa ta e zong alo nia an be se angin thila kal le talo a i che drop ve shim tia man ngot chi ni box silova an nu chui chu a ho le ta der mai ni a mai ro chu tia ma son na kong zo hle theilova num lai chuan nu pakhat hne na tangin kol poimo takan dong le ta nol mai chunu chu athil soi vel dana chuan shethu ko in ti mel phian le ngala harang takin inspector Cliff O'Brien le a chen pa de chuan an chenai na kalin thuan wazot fia ta ngala heta an thu hriat zet hi chu pui rem takani chunu chuan tol thana thlen lain a om ve thu le thil khen daning kim mai chu amit nge a mu thu a soi chuak tarup mai tin chu mai ala ni lo che ta ruang chandar ani dante an the thang dante po chu a hriat vek thu te chenin a soi ta zel maya nu chui du te chu an phur ta viau mai a mai ro chu an phur anga in a hole don riau nin a langtlat chu nu chu an han khom rei tiala be se a phalo ta tel mai bollo paina ban pakhat char thu chau kha a soya ale laman char thu police in zep kha a soi lang tel mi alova
Ashemi alo ti alang chiang hle omzenei takahanan kom ngial poin van tlang sheda an puan chua bakha seibel tura shreng reng lo maya an kom rei po le thina tirim tel mayani chunu chuan in soi theinan lein lak poi monan dot lo phuat chop kwal vel mai hi lo nia chu tiang khopa ke serious a po lar khelan lo om le zel mai chu nu chui tu de chuan poyan ti hlea nudik lo chuya phe manan ni to lo ti anin hrichiang sia an sa ve de uphat to ni tol thattu chu an chui chuak wat lo ni chuan a harasa tel dona evidence som theite po arang theng beran mu chua zel lo chuan darkar tinin a cheve tial theitian sheboka an ril ru chu man mo to tak zetani chet largy-a hun nung mandan nia an hriat chu apa James anena anin phur ho thule a thian padina bula akal ti chu ani maya abak chu hriat beran la nei tlem khop mai chutia rilu tot upanom lai chuan phone call an dong le ta chumi chu Calgary lammi niin ramzau takneya ran vule e zong ania aram chung mun pakhata thil halna hnu ma niom takalo om ringot nia soin until chhuilai nen chuan in zom na om thengem tin police te chu aron biani ti chuan chulai mun en fia tur chuan inspector Cliff O'Brien chuan mi tir ngala chung zinga chuan forensic specialist Jane Anderson ipo kha atel ve nge a munan vathen chuan thil halna hnu ma chu alo zawang reng lea thli tam ema wangin vut le thil zang lam chi chu alo chem bo de uvek toni nu chui tu te chuan an endik ngala ol sam angreng takin in chung bungrua enge mo baka bungbel chi sang kang che tak te an char ngal maya chung zinga chuan chemte kang bang enge mo zat atel bok tin motor tlana hnu ma le phekok nia ki chiang takin a mu thei boka chulai mun chu an hnu chhuilai nen in kung kaina enge mo tak awmani ngat chuan chu thil chu a poimo hleang ma se tu na mai chuan ain zom na om reng an lam chuak thei chuang lo chuti a mun en diga an buai mam lai chuan thli chuan lekha them hi aron len nol maya Anderson chuan alo rap ding chata a han en mai maya dor pakhat risit hi alo nia chu risita chuan thil le ni le dar kar po alo la mu theya kar khat liam ta mai thil le na risita ni ti a hre thei ngalani rilhel tur zonga thok chuak an ni boka chu risit chu tu tange ni ti hriat ve hrim thainan hria chulai hmuna thil lo wa hal hlua tu ta chu alo ni hlau chuan poimona engemaw tak anei an ringani ti chuan chu thil chu staff sergeant Petty McCallum chuan a han chui zui ngal thuaya chu risit chu 7-11 dor pakhat risit ani ti a hre thei ta ti chuan chu dora chuan a vakal ngal nala chu risit an pek chua hun lai vela CCTV footage chu ava en ta ti chuan le beise lo takin kan ti don nge beiseng nge in kan ti zok don chu risit an pek chuan a chu cheta dam lai munung bertu nia an hriat a thian pa din komanda ngei kha alo ni tlat mai chu ti ni chuan thil kan na hmuna khan dina chu alo vakal ngei ti na ni thengem tin chu thil hal chiam tu po chu ama tho chu ni theya a thian pa cheta thina po chuan in nam nei na lo nei vereng theitlat nu chui tu te tan chuan a phurom chhole ta viawani ti chuan dina chu uluk takin an chui zui ta thil poimo tak pakhatan hre chuak le ta a hma lok khan rental truck pakhata ho chuak ti an hrele ta tlat mai chu truck chu a ken hnung lamin thuah chi ania thil kan na hmun an en fia na motor ken hnia kan hmu po kha chu tenga in thuah chi tho chu ani ti chuan phur takin motor ho na dor nei tu te chu thuan vazot fia ngala an ni chuan an motor chu a kan thu an lo soi le ta tlat mai ma se van nei thlak takin alo kang chelu tuk lo hlawa nu chui tu te chuan an en dik ngala a chunga chuan pheikhok pakhat an va mu chuak le ta nol maya chu pheikhok hniak chuan an zir chiang lea a hma bungro kang an en dik na hmuna pheikhok hniak nen khan
Aloin mil le tatsia mai le bungra kang an endik na mun le motor kang chu phekok chuan na thlun zoma motor chu di na ho chuan ni boka tin di na hne na an pek resit pakhat chu bungra kan na muna khan an char boka thil chu a in zom kwal nok chho ta khop mai an thil mu chua to te zinga a enga mo bertal chu che ta thina ne na a in zom na mule pheise chuan dina chu arin hlelom le zual don hle ani to chui tu te chuan motor kang bang chu uluk le zualin an en dik le a lekha khong thil thar kan le a aman le engilo in ziana in khai thin ang hi an char le ta an han en chian chuan petrol le diesel vel khaina ta na an man thin jerrycan burmi alo nia chuta thilin ziak SKU stock keeping unit number anti azuar tu le shal chuak tu te hriat theina hmang chuan khoi tanga chu jerrycan chu shal chuang nge ni ti chuan an chui zui le ngala ti chuan thil poi mo he an hret chuak le ta chu buruak chu petrol pump bul dor pakata tanga an shal chualo nia an shal chu hun lai vel chuan an chu chuak le thlapa ti chuan CCTV footage atangin a leitu chu an en le ta tun chum chu beisiang nge in thila thleng ve ta chu petrol bur leitu chu tu dang nilovin an chui zui lai me karin hlel kai ber din nge mai kha alo ni a jerrycan le mang chuan petrol le ngal ti te thlengin an hre thei ta bungro hal tu le motor hal tu po chu ama ngei chuani arinom ta hle amai ro chu tiang chuan thil hal chiat thua chuan ril helom viau to ma se andu bera thian pa chat largy thi thua chuan puna tur fin fiana fia fai fek fokan la nei thei chuang lo chu ti lai chuan bungro kan na hmuna an thil mu chua pakhat chuan an ril hlel na ati zual le tariau maya chu thil chu banga kongka in vuak burlo na tura adan na tan an man thin spring hi ania poi khoi tu chuan a chet na hnu ma ti failama chu kong khar dan na vela chuan thisena kai wangin a in kil na thing chopin a kar thlanga a hal ta ni an ringa chu pa chu din komanda chu ani nge en ring boka ma se fin fian an le nei thelo lai tak chu an buai na beralani fin fian nei thei dan thaber chu aina valua va en dikania ma se chu tin du duin mi in an vadap ngot thei silo ti chuan courta search warrant anan di lete tea are po le evidence chene sa zual don ti po an hrechiang lea courtin man mo takin search warrant pe chuak ngal zung ngai lo ti po an chiang tlang viau ti chuan do thei takin thu dei tu te chu an lo ngak le tangat ngat maya chu ti chung chuan chanchin dum lo zetin aron deng le ta dot mai dina karan dap hual te zingami evidence poimo tak ni tura an ngai chu abo tlat mai le ti chuan search warrant nga pa chuan dina kar zon be pui chuan an thak ta ngala tun chum chu thu tharan dong rang ve kher mai dina kar niom tak chu kong sira charania alo kang chena sa hle ani a number plate aboa motor chin china ta na number an pek VIN number an ti po aom lo boka chu tia dina in nam noina pianga kang zel mai chu amak ta viau maya arin hlelom ta tel mai amai ro chu andu ber tol thana nen chuan an la sui zom thei chuang lo eng po ni se he pai thu zo fia le ngai ni hi tin lead investigator inspector Cliff O'Brien chuan dina chu an kola ma se a pick up thei tlat lo voi tama be nuwa biaka du thu soin voicemailing amo zata mutsia tin chu ta mai chuan du tok to lo ama she om deu te na zong kwala an chen na ina ngei po chuan avakala ma se lo in kal mak boxi chu ti ama biak ngai nan hriat tak silowa chuan a che zia uluk taka en thlak thain an hreta ti chuan an in lan theina laia chuan en thlatu tur anin da taringot mai ani chumi nu chuan O'Brien chuan kong dang devin ti dana ngai to lea havau dewan ngai ni hria in voicemail thon le ta eng kima top to an thil ti eng kiman hriat chua to thu le an dan tlan chiat na konga om to lo thu sein
voice message ava thon tarup mai ani chu thil chu thok thaviaw aniange chu thua thon hnu de ulok chuan an chenai na tang chuan thoma ron omta cherry ron ri thota chu ta le dina le bial nu te chu man mo takin an ron chuak hlol mai dina kut chuain tuam bur boka rang takin karan lut ngala chu vele en thadu te chuan an zui ve ngala dina te chu dam doin lampanin an kal ni ngein alang nu chui tu te chuan an zui zela dam doin an pan chan po an ring thiam ngal mai cheta thana lama le a chandar na lama ain ti hliam ani an ringa min tolan tha hian man mole ham hainen ril rualo film tok lo fawa kutati sen lo kai to phei chuan alo nal to thin bok nen anin ti hliam ve fawani nu chi tu ten dam doin an va thlen chuan dina chu emergency room a lo omin a kut chu lo lain tuam lu ka na ti mel takin alo then chak mai boka nu chi tu te chuan doctor te na chuan an patient din mun chuan an zota an ni chuan a kut chu a kan thu an lo soyani alo kang na phian le ngala avun pui chat vek khopin a kut pha chu lo kang hem maya an ri nangin kut zai kak ti lama lo ni lo amai ro chu ta chuan nu chui tu te chuan rin dan an le nei cheu ama man tumin an ti ein shetoa police in an vadob vai chuan a kut hliam chu engwange tian zot ngei dona chu wang chuan kazai palti ai chuan a kang han ti mai chu in soi fela ol zok dona hriain a kut chu ti kang lui tamai nia an ngai ani tin chu tinga ti velai chuan a bial nu po abula om reng ti chianga dina thil tiang kim chu hriat puin arwa manna tel ve ti po a chiang viau chu ti ni chuan a ma dina nen kan om du na renga ti te po kha arin tlak don tammi alo ti na ania an poi khoina thupan tum luata thil thlen dan eng kim chuan an mani kok ta vek zok ani ber amai ro chu chung thil te chu an rin dan vekalania dik nge in ngai ma se fin fiana takan la nei chuang lo a in dap na tur search warrant an dilla aloran chuak thei box silova a boi thla khop mai ti thei dang om hek lo le dina le abial nu te chu an zui ru du reng ringot mai ani ma se chu tia zui ringot chu ma sona harviau maya inspector O'Brien chuan ti dan danga ngai tuale ta dina DNA sample an nei thei chuan tangkai na taka oma base seya ma se chu po chu la boi thlak tho mai mi DNA du avain lak sak ngot the ni lova an phal na ngei ne mo kor thu pe ki ne mo ani lo chuan khoi mo me lai DNA chu vati ngot the ni tlat lo chung khat chu a movie en na hmuna abial nu nen chuan an kala O'Brien chuan an autte chu zui zel turin atia tin DNA om theina tur thilan pai hlau chuan char turin atiboka ti chuan an chang taran maya chu tian chan reng lai chuan dina te chuan an thil in na bur ruak chu an pai ta hlau maya chu ta an thil in na straw chuan achila kai ngei ringin rang takin an chara laboratory lama endik turin an thon ta ngalani chu ti a DNA endik nan kalpui lai chuan hun rei tak chungan lo nga to a in chung dap phalna search warrant chu court lamin aron ti chuak veta to chui to te chu lom viau ma se huna kal deuh to wangin nu ma chu lo ti fai viau mai thea evidence mu chuat tur lo om to mi lo mayang ti te chu an hlau thong ru viau ani ti chuan a chen mun en dik tur chuan forensic specialist Jolene Anderson i hovin an thok chuak ta chu ta le in chungan an lu chia chang chuan thil fel lo an mungal pang mai carpet te chu lo in hik veka bangle chhuat in zom na lai an thil bel te po ain kar thon vek boka eng kim mai chu adar nei nuai mai ani tin chhuat no na man ruate thil ti fai na man ruwa sabon le re thelo ti re na ti vel te chu alo dar nei nuai boka toy ma chuan chulai mun chu ti fai tumin a beina sa lea carpet le thil dang po pai nual nin alang Anderson i chuan chung zong chu video thalak na in a han lama sate tea chumi nu chuan khoilai tang ber chuan nge na tho chananga
en uluk ngai lai big niang ti han ngai tua ti chuan chulai hmuna ti fai tuma an be na sat ber ni alang bualin pan na lai vel chu apoi mo lai ber ni na sheta tin chulai hmuna chuan tual thana thlenga ni chuan abul bathroom chu ataksa an chandar na hmun chu ani ngal ring boka chu wang chuan chulai hmun chu en uluk big turin athlang ta ni chu ti lai chuan pon lam en dik tu polin abul bol lobo ma chuan bandage ti sen kai hi an va mut chuak boka ma se nu man thup dan enin cheta ti sen ani chu arinom chia lo anrin lel di na DNA sampuran lo nei to nen khan anan khai khin da zoka ti chuan bandage ti sen kai chu di na ti sen nge ni ti an fin fia chu chuan an rin ang ngein di na chu a thian pa tha lai chuan a in ti pem pal nge ni ti anem het ni anu chui tu de chuan an ngai ani amai ro chu investigator de chuan harasat nan la nei cheu che de chu in chunga chuan tha ani nge ye ti te a that tu chu di na ni ti te le a taksa chandar ani dan nem nge na tur fin fia na fia fai fek fokan la dap chuak thei tlat lo ender sari chuan ti sen shet chan theina tur a big takasiam light nen bathroom level chu uluk takin han endika O'Brien na chuan thodep depin beisina nen an chanchin alo ngai chang vereng boka chu tiang an beina chuan ra tharun chua don ta ni na lang chu tia rei tok tak mi toilet chuat an kun kut nu chuan komot nuai birulai dewa thisen an va mu chuak le ta hlau mai le thisen kaina lai chu alan sarlo ema wangin ati fai tu chuan a mai pal hlau nin alang ti chuan chu thisen chu en dik turin laboratory lama an thon phele ngal fanga cheta thisen alo ni hlau chuan dinaman theina tur evidence thatok takan nei to don tina ani laboratory lama thisen en dik na result an ngalai mek chuan in chung en dik na chuan la kalpui reng boka film khurangai tel boka wangin aman mo hlei thei meu lo anin thla da zeu chuan an mani ngei chuan evidence lutak an ti chevek thei ti anin shia thoman dim tlang hle ani chutia anin dikna lama chuan dina thom no boma jeans pakata chuan thisen ang tak re theilo kai an mulea chu en dikna turan ken sa mangin anan en dik ngala thisen ngei ani ti an fin fia le ta tin chu thisen po chu luk zok en dik turin laboratory lama an thon le ta ngal ani ti chuan thisen exam na result poron chuak veta bathroom thisen le dina ke kor thisen kai chu cheta thisen nge ni ti an fin fia theita tin a ke kor cheta thisen kai te ama thisen nge ya bulbol lobo ma an mu te chuan dina chu poi khoina hmuna chuan om ve nge ni ti anem het bok ni an nga ya ti chuan din komanda le abial nu te chu bar pakhata nom lain an vamanta ani dina chu tual tha thu boy or tir nia abial nu chu tual tha thu dot sei thu boy or tir ve ta bokani din komanda chu thu an zot fi chanta O'Brien chu an thopui te zingami mi dop thiam ber te chu han the chuaka ma se dina chu a tong chadu der lo maya reingialan be nu poin thil poi moeng manin zot chuak thei tlat lo chu ti lai chuan chetanu Lorraine Harris chuan chanchin alo ngai chang ve renga a beidong chuan ma ngein mai chana zo du thu soin rem chang siam sak turin police te chu adil ta mi maya chu tiang chu na ti ngai lo thilani wangin O'Brien chu ein ngai tu na sa hlea uluk taka an soi ho nuwa an rem ti saktani afa parap thak taka sun hlim thinrim na le lungai na in pol ani boka anin kom na bo ruak chu asang rem hle trap chungin afa paruanga dana mun shil turin angen ngoya atak sabung sang te chu mun khata an zal theinan tal apai na mun te soi turin angen ani nu chui tu te po a chen chu fa nei to ten ni ve hloma wangin chetanuril ru turo mang chu an lo hriat hiam pui hlea anril ru khoi ve tak zet ani ma se din komandai-ro adang lam chete ei lo apoi khoina chuain puan du lo baka pilore ningen na po chu enga mangai lova
a hmela alai nat na mit meng reng hmu tur a awm lo nu chi tu te chuan dina chu tual that tu nge ni ti fin fiat thia in ngai to ma se thil then dan kim chang le a tha chan chuan hre chuak zo ngang lova a hre ber tur nia ngai lain eng ma soi du si lova a mai ro chu court lamaro rel na tana ni meu chuan dina po alo nem ve ta deva a topa chuan ain puang ve ta January ni som pasari kumsang ni pasari zantir lama chetanen chuan an bar ngai na tak Cowboys Night Club an tia chuan an kala dina chuan mei che pani hruai chuakin cheta chu akal bo san ta dai maya chu hriat chuan cheta chu a thina ur lea apa kola ain lam tir ta in ho tlang talo chuan dina ina chuan akal tlang ve ngala a thian pa chu a chua chal ta cheta chu atir phata tangin a por ngal lenin dina chuan a soya anula hruai chua pani te chu ko le turin atia dina chuan a chi to lo tin alo hniala ma se cheta chu alung oi theilo khatinga thianin thlim kha ka du lo min phatsana wang khan kalom lo khop mai tin dina chu a hnek tapop maya chu vele dina chuan mani in ven nan cheta chu alo beilet ve tanin ain soi ti chuan tumlo puin a that tamaya police nen a report chuan ani sul nu lo nei cheto bok nen a chunga pikdon lu tukina hria a taksa chu a chan som taringot maya ti chuan khopuya tlan kualin mun sang awa pai darta ani atuk chanchin thara ban bung chhar thule police ten amo phur tu an chui ngal thu chu alo sheve ta chia a hlau thong in U-Haul truck a hayara tol thana nena in kung kai thei thil shim chu phur khoma Calgary mi huan zau taka chuan awa halta ani chutia bungrua te hal nuwa po chuan angai la tha chuang lo a truck chop chuan a hal le ta ma se tlan theilo khopin a hal du lo thung ti chuan a motor ho chu wada kir lea a kar khal chuaka a main ruang pai darna na lo man to wang khan tu china tangkai tur thilom nge don ti hria ti chuan a motor chu khodai fema wa hal le ta ni tin dina chuan a chet dan kim chang chu a puang chuak ve ta ani ti chuan February ni som pathum kumsang ni pasari khan din komanda chu a best friend chet Largy-a a ruang chan som le ruang pai thu boya chuan thiam lo chan tir nin kum som tang turin a chung thu relania a ma alo tan to chu chut tel bok tur aniang kumsani som panga November ni som khan chua zalen ania a chua nu hian social media lama tongkam deng khong le rap thak tak po sa china wangin an man le nge ni kumsani pakwa khan Sergeant Jolene Anderson ni chu Staff Sergeant ta kai san tirania Calgary Forensic Crime Unit a OC in a thok zui ta zelani cheta hi ta tu ngai na mi takani boka a thi na hriat reng nan a nauli a thian thami nga ma zatin an taksa cheta hmel lem chu an chukai ve nge ni chet Largy le din komanda te anin kom tir hian cheta nu Lauren Harris chuan a fa pathian chhar thar chu mi thani lo ti a hre ngala a fa panena chuan kom lo turin a hrila i kom zel chuan i boral na tural aniang tin alo zil to ni ome hetiang thina em hi chu a thlen ring big lo mai thea a mai ro chu a be se aya dikin a thu soi chu a thleng dikta ani nu le pa te hian min lo hre chiang bera kan mi ziale kan khosak danin kan nu na hong dan turte po an lo hre ber nge a an thu zom hi alo him le nge thirani ti he ke sian ati chiang hle o me comment section a ingai dan te ron soi chun zom vero khai tuk chuanuam choi tui mut tui mang tha vek ule